a movie in tran na chuan Hitler chu lo har chuak lein aron meng tako ka chuata chuan amuzang thal alo ni a chupa chu tudang nilovin ama tak tak adolf Hitler ngei kha alo ni abula chia bol pakhat lo lumin naupang pathumin bol chhar tumin an local naya Hitler chu lo tho chuakin anin machonta naupang te chuan I thra mo kapu ti in an zota ani chuan khoilam nge kongpui ti zotin heti anin biak lai tak hian news reporter pabian hian chanchin thar alo report meka an camera chuan an hnunga Hitler a chevel chu alafu hlau mai Hitler chuan alukhum chu an khum thate te a abiruk na hmun aban por omna azong zuita ani kholaya an wa vel chuan mi hrang hrang chu atoka makti em zel mai ruham hai tak chung chuan akal zela mi te chuan thla an lo lak sak du em mai bok lir thei changkang tak tak te a han hua a chang le a chul thuak vela a khovel mu chuan a ru ti boi ngang mai amu mang emo ati hialani papakat hi anom na hmun avazot pangut a ani chuan chang thata mai lo chuan thla alo lak pui thunga mi te chuan an bor loya Hitler a lema in chei a lem chang tu emo anti ani Hitler chuan nu pakhat hi engkum nge ani avazot taroya atong kam avin deuh ni ngei turani chu me chia chuan lo hlau dain amita tak mai chuan a spray ta vak mai Hitler chuan a thi patingang mai a khomu a fi alo ngala a kal boi ta chon mai ni chanchin budor hi awa fak thleng pheya chanchin bu chu a han en chian chuan October kum sang ni sopali ani ti amuta mai mak atile mai dor chhuar bo thlurop khopin atlungal thlopa chuti lai tak chuan company lian tak office pakhata hian board meeting an lo neya an ho tu ber chuan an zinga na thok thra tan promotion pack atumta lo in base ru free stop aya chuan meche dang jok chu a promote tamaya alungoi lo hle ni alungoi lo in three thlak nan Hitler thla photo pabian kha aban ngal ngot maya office atang chuan an the chuak ani dor te nei tu chuan Hitler tlu kha alo boi pui mek lai ani a ani chuan ektik kum nge ani ti an zot le a kum sa ni sompali ani thu bokin a chang ta a Hitler ero ala hril hai le a hepa hian a kidnap ta emo tin anga ya mel malam trang ani chuan tha a vau kwal vel boka dor ngak tu pa chuan Hitler ang ati thu a hril ta ani chuan Hitler dik tak ani thu chuan a chang al thoi boka chanchin bu han chiar chho sel tak nu chuan thil om zia aman chho ta zel boka alo hria thin German kha ani to lo ti a hrethiam chho tran ta abian chuan lung nur tak chungin a video lak nun ber chu alo en le meka anu chuan na thar a mu le tur thuin alo nem vela chutia video en rangai chuan a hnunglam la deuh taka Hitler mel ang tak chu awa mule ta a mak antinu fa le dor ngak tu pa chuan Hitler nena chuan a kor sutur chuan thuron apeta a arim chiat deuh thu te a hril boka a thuron chu pomin a thuam no chu abasuk tir ta a uniform asuk tak sia chuan jeans le korong eng a hata dorte aron tlen le nu chuan Fabian hian alo ngak reng mai Fabian hian Hitler hi mantrang kai atum khop mai video shoot puya asoma Hitler chuan alo pom ve mai boka ejon na bul an tran chho dun don ta ni chu Hitler chuan TV amu ta chuan mak ati hle zela atan chuan thil thar vek alani anan jin chuak dun ta Hitler hi atuina ngai politics a ala tuireng boka an kalkol vel na ta chuan mi ta chu politics lam kai noi azot kol vel thrinani voi khat chu mun pakhata hian an kala ui pakhat hi Hitler chuan in fiam pui tumin uila chuan akuta tak alo se sak tamaya athin rim in sum zo lo chuan akap lum taringot mayani chutia akap lum lai chu camera hian alo la fu tlat maya
ala poi thui viau thei ani Fabian chuan thin rim takin a chhuah chala karan tlan lai chuan a pistol te chu a chhu sakta ani sum siam na tur an ngai to chuak ta a kholaya chuan Hitler chuan mi kongkal te chu lem alo zia sak thrina mi te chuan an lomin an sum lak lu na lama po an tluang phian Hitler tak tak kha lem ziak thiam ani ti tharang bokila an khuwa chuan an let ta a Fabian chu apu lui nena chuan kalin Hitler thla alak sak velna video chu YouTube a chuan a upload alo ni en tu bo an thranem ngang mai apu lui Christoph po chu aphur hle a Hitler ming le abiak theina te chu a zot ngal Hitler le Christoph chu anan in mu chuan anin be fu lem lo ni ngei turani Christoph chuan Hitler chu kalbo pui ngal wat tur chuan ati tangala an chua ma chuan Hitler chu ama thu in an director hawa an meeting lai chu avalu khunga an ho tu nu nena German chan chuana na tho puya ava som ta top mai ani an ho tu nu chu Makdevin alo phur phiana aro mandan azo vel nu chuan an pi ber chuan so bot sei puya tan chuan apom tamai Fabian la chuan apu lui chu na apelet lo ani vai chuan Hitler akal bo pui daya alo vaulet boka Christoph la chuan Fabian chu thingpui eng elo semtua amang ta ani Hitler chu ama polin do kan apea computer ma athuve ta zan mai nula pakhat hian thut puin a email te chu a siam puita a Adolf Hitler ti hi atminga email siam antum chu mangtu anlo omto lo ni in a ming an ruksak anga ngain Hitler chu alom lo hle mai Christoph kha ama aya mechedang promote anei ta kha ala paidam theilowa rel ru chezet ala pureng mai ama ti chia dan turngot azong ta a so te asiam ta a e sokal tlang hian Hitler ti mol phowa racist tak anga lantir atumta so en tron chuan Hitler chu alo ding chuaka piam thu tho tur ti ani asoi tur zongjong ta chu ziakin an lo tar langa Hitler ro chuan an thil zia chu a chiar du ta hau lo mai German drama pem lut te nui zat na lam thu vek ani Hitler chuan TV hi thil mu chua tha tak mai ani thu te an soite te a amai ro chu TV channel lam boi pui tu company te ero engma lo mai ani thu a soita chiam mai atong chho zel tak nuwa chuan thu poimo em te chu soi chho zelin Germanin harsat na an to dan chanchin le an malam huna boina lom chho zel thei jong song te chu a soi chho ta ni kan hriat tawngin Hitler kha tongkham thiam le mi te hne thei dewa thu soi thiam ania mi te chuan an ngai thla thadu em mai pok a soi zo chuan kutan lo beng dur mai an ho tu nu Christoph an ai chik em a ming elini chuan Hitler lan na so tam sok bo sai tur chuan Christoph chu a hril zuita a alom lo ru hle mai ruah manna kha a lo cham chiang em bokani Hitler chu alo lar chole viewin interview rang anei chho tamol mola a soi war bertrin chu German ro puizoga lan kaile made German great again ti thu hi ani tungkha chu an office chuan lekha poimo tak an dongta ui ka hlumman an ron thring ani ama Hitleran ui aka hlum ngot kha aron lang chuak le ta relrut chetak pu Christoph alo phur em rengot mai Hitler le an pi ti ming chiat theina hun rem chuang thra em mai mu a ai ngai top to so an han tran le chuan thu engemo an soi chowa Hitleran ui pakhat aka phlum lai chu an tilang ta a alo thlir du te chuan hu nuam lo an ti hle mai ruah man tu tenom tak an om ti a hrengal thuaya Hitler chu a ang ta chiama Christoph ero chu asira alo nui vun thung aro man na chu a hlo tling chiang hle mai belini chu pan ania a aya Christoph chu an da zui ngal bok Hitler chu Fabian ina chuan a cheng ve a hunol chu mong uluk em main a vei zong te a in bun ro na lekhabu a ziak ta a chu a thu ziak chu mi te chuan
an lo lom le khop maya reipo ani man lo le khabu shal kal em mai ani ngal the thlathum maliam nu chuan Fabiana tho na hlui company Christopher and Col noya omek chu alo tlaniam man le to maya Christopher chu alung oilo na samai boka dem to tur zong kol rengin akhosa ani tuti lai chuan le khabu hilaran lo zia taka chuan Fabian chuan Bellini ne na le khabu movie siam pui turin alo dor mek ani chuan alo pomle mai boka Fabian chuan Hitler chu Berlin kapuya alo ngot dan chu azota aron lantira aum dan zong te kha azir chiang velani Hitler chuan helai huna aron thlen ngot dan a hriat lo thu asoya chuti lai chuan Nazi lamtang pani anlo langa Hitler hi Nazi deu so tu anga in anlo neklet top mai damdoina omngai khopin ain hliam ta a Fabian chuan video lui chu alo ennon le ngata Hitler aron London chia khan electric ang maya trek choi hi amuta a chulai huna chuan vakal lein helai hun hi Hitleran ahun nung amanna abankar omshrin na mun ani ti thute avar chuak ta ani Hitler tak an mu ani ti hreta a damdoina chuan tlan phei ngal thuain awa zong ta a Bellini chi alo oma Bellini chuan Hitler chu movie sotna om thurang tak mai lo changin Fabian chu atlan chuak ngal Fabian chu watleng thuaya a pistol hian Hitler chu atin tangala mi puiteri ru hroi sual tu ani thute asoya a chua chal ta chiam mai inchung sang a hian a hruai ta a Fabian hian ramhoi lom tak ini ti in silai chu a metta a Hitler chu a thata inchung sang tak tang chuan atla thlata vong maya ma se second tampo liam ma chuan anung lama hian Hitler bok chu aron lang lea ani chuan tu man an tha thelo thu aron soita Bellini hian kat alo tia an film channa alo ni reng mai hi alo nia Fabian lema changkha midang mai kor vo tu alo ni reng chu ni in ama tak Fabian ro ril rolam dam doin mental hospital alo mek ania Hitler chungchang alo mu chua ta khan aril ru ati boy ani